tlang chi pa thingkung pakhat chu a parvul chu ka a hmu piangin ha hi pin moi an ti thuan soi thin ma se ni khat chu thlipui na tak mai ron tlein a par moi tak tak ba ka azar buk tha tha te chu a ron chem tle sak veka moi na reng renga nei ta lo tlang a po chuan tu ma thingkung moi tak en tur chuan an kal ngai to lova thingkung po chu a beidong em em ani khohar takin chu tlang chhip re taka chuan hunam hang thin huna liam zela a na te ron chor novin zar thar duam tak tak ron chhuale in ama aya moi zo khan ron par chok le ta mi thiam ten an chut dan chuan kha thingkung kha thlipui na tak khan azar tam tak chem tlia sak lo se chu khami tuma moi taka par chok bak kha chu par chok to lovin a thi zui mai to an ring ani hring nuna hian har san na tam tak kan to ka achang chon kalsan du lo nol phat san kan nia nat na tam tak kan tok thin heng huna tak hian pathian ko takanin nga nga matul tak zet pathian chuan tu te nge kan ta na tha tu te nge kan ta na thalo engkima ru kin ravek se i ui ngoi ngoi ilo chan ve tuem i mangai em pone mai thei amma aya tha zo khana thak sak nge nge yang che tung trai la ring la be se la malam panin ilo kal zel do ne